Sin tira chuan mi pa pakhat hi thutthlengah lo thu in hmeichhe pakhat hi zazum hmel deuh rawn kalin a hnenah chuan sar ka lo thlengi a lo ti a ani chuan wine in pa chuan ila virgin mu a lo ti phok deuh a lo melin enga a lo ti mi pa chuan mi pa voi khat ma ila mutpui lo iti na emni a lo ti a ani chuan o a lo ti a o ma potin kan enang chu a ti a sin ron in thlaka tlangwal kha doctor lo ni in a room atanga a chhuak chu a phone ri a tira hmeichhe lo lang khan lo kolin zan hun poisa hlo a man pui thei thu ron shilin ani na le zir te chu a soya a hrisel ti vel te chu a soi vek ani la chuan number dik lo lo kol aniang ti in a da dai room pe achang a thian doctor pakhat ron chhuakin doctor shi ti ron kawin vo in chu I thok chale mai a ti a isha em vo in chhmalam khan meche pakhatin min lo mu a ala no pangte lu nen naw pai thei to don lo le nga la inzwar chin hi alo ni a ati chuan thil ngai to chhuak thutin a thian pa kal nu chuan ron kol tu kha kol bekin ole ti in a kal na tur apartment number shila building number 6 apartment 1009 Baifang City ya local donia ti in avashil sin tir kharon in chun zom le in doctor shi chuan meichia te khalo bo betin a kor phel tur chuan alo ti a alo hlau thong hle meichia chu I phel don nge ka phel sak don che a ti a nula chu tal thutin a hne na ta chu atal chhuaka ka ti palani ka ti theile lawang ti in kong kalam chu apana a hong thei luk lo le ngal doctor shi khawa kalin nula chuan khonga yin min kal ti ro kum khwa in min chu ani chuan kalom to ang ilaka ti in nge na doctor shi chuan voi khat ma hetyang thil hi ti to swang che a ti a ani po chuan ole ka ti to lawang ti in kongka chu hon sakin atlan chhuat tir ta ngal pona chuan nula chu anu in lo kolin aron haw ngal chiama khonge poisai lo thon do ne mukatia lo thon lo na te ipa hian surgery ati thei lawanga kumkhwa in aki amang to lawang alo ti ngek nula chu alung chere a ye ngai na she lo hle poisa amamo boxi chu ti lain doctor shi chuan khatyang tur kha lom ti in nula chu atum reng wanga lo ti hlau hi alo ni a khatyang thil khati lo tura alo du wanga ni khwa alo thlir lai chuan a doorbell chu a ron ri a awa hon chuan nula khalo ni in alo ding zum zu ta a hon vele chuan kariru ka thlak ti a din na in I du du ka ti yang a ti a de shi chuan a hwai sen na anei le ta ni mo ti lo ngai to in minit som ni ka pe yang che chumi chhunga min ti lom lo ni chuan a ti cha ti a nula chuan va nai ti ti in a fo pa doctor shi po a chong ve hle alo ming deuh ko ka arin lo dewa alo che thut chu ama po chuan lo fop le tavatin pom kangin banga chuan nor beta a fop deuh ton ton in chung lama chuan in fop lutin nula in a han en lo deuh chuan min en ro tia kwai herin a fop le deuh ton ton na ti chuan zan hun chu an hmang dun zui ta bok ato zinga chuan khuma nula khalo thu in doctor shi chu an siam de umol mula I chamo ati chuan o lo ti in doctor shi chuan poisa a number transfer in a notification ria chuan phone a han ena noi khathi alo pe chu ni in doctor shi chuan ikal don lawem ni ati ta ka chuan she chhuak thutin o kal do ne ti in atlan chhuak ngal doctor shi po a na lama let le in a chan pa nen khan an lo in hmule a atui in tur te pe in a han in chu abana hamna thla chu a mu a chan pa chuan fiam thu in ni zan lam chu in china dewa ni mo ti in tunge me chha chu ti in zot ani chuan nia ti in mase ka mule to kher lawang alo ti sam eta a kal san zui ngal dam lo te chu en zelin nula kha in en tir turin alo kal ve hi alo ni a doctor shi ne na kherin en tir bok nen ama ani ti a sha lo wang alo ni a
ani la in ama en lem lo chuan engei lo kal chan alo ti a alu vele nula chuan ama mo ti in doctor mo alo ni a ti ril ru a doctor shi po chuan alo mu chuan a chhawng ve deu nula chuan a pumanom lo thu alo soya ani po in pa ngai takin sulai khuma son va muro alo ti tinge ti in lo meng phok le hle to ma se physical examination anei don ti a she chhuaka ole ti in a bek da chuan avamu doctor shi chuan ipum han hlim te a ti a ani po chuan a kor chu tlem han hlima doctor shi chuan a han met vel hila hi ana MT ina zo zela chutia anin nai lai chuan nula sok chu om ngai na a shelo chep chepa korma a ming in sak te chu lo chiarin shilin mo alo ti a apum chu han khoin ana em ati chuan o alo ti a kalson ngal vutin a thutna lam chu apan ipum na chu pumna satya ani lo ti in uterine pain ani e alo ti alo sha thiam lo hle a 6 month wanga thleng the ani a ati chuan ani chu alo ti ma se doctor shi chuan damdoi e nga izale mayang alo ti zung zunga adamdoi turte zakin hei hi choi khamai ei donya pumro ka ei lo tur chuan kar kha chung chu 6 month thei lowang ati a nula chu alo ding deuh top doctor shi chuan ka soisha MT in han soi ve te alo ti ani po chuan o ti in damdoi choi khama ei tur chuan kar khat 6 month lo alo ti ve a ti chuan a chhuak ta bok pona thlen chuan anu bokin ron kol poisa chu alo dil le ipa hi che thei lo turin I du em ni ti in ron ang le chiama linmian po aril ru chu a shom hle ano pan lai ngai to chhuakin apa chuan ama a chan na lama motor lo in sutir hi alo ni a ama wanga thlenga in pu in she omati hle a anu hne na chuan karun thonang chuan kapa anjai zo huna min lo text donia ti in poisa chu a transfer ra anu te chuan poisa mu chuan an lom le hle limya nakal tur cha chu karun thlengin ama a run ding mi pachen khat run chukin linman ne na chuan kan kyang a run kal ro kanin ti hlim donia an lo ti ma se ani chuan lo du lawa poisa imamoti kan shiania ti in pakhat chuan zan khat hun min man puila poisa tam tak ka peyang che alo ti chu tiang adu lo thu lo soin atlan san hloma aruma chuan lo mu in engtin nge khatiang khan poisa kamamoti an shat ni ti in lo ngai to vela engtin nge songjoyan khan a sha zok ni alo ti no nawa ani cha khana sha sin ti in doctor shi khatek satum ma se a phone recharge lo wang chuan atlang lo chutia a phone lo khoi lai chuan a cha nu ron kalin in hlo nai du em a ron ti a ti chuan club pakhata in tur vel sem kwa nga chu tho atuma an uniform te chu a chingin hak nuam lawat I hle a cha nu la chuan ka shi fa zawa ka kal do na sin ti in ron shil ti dan po ka shamu mal si lawa mi beng bek po ka thiam si law ati chuan a cha nu chuan ti deu nok nok la I she ve zel mayang ti in atlan san da ya ti chuan ama chuan ti in a thil ho chunorin room pakhata aluta in tuin mamu do nem ti in na va zot vel ta chuan amma alo ti boy tu pa songje yan khalo om ve in chutia linmia na han mu chu alo phur le hle a heta engei ti in alo pan vat ani la om ngai na shelo a chhunga om midang a chan te chu chhuak tur chuan a ti nga la an chhuak sap sap linmen po kalatum ma se khongai kalitum ti in lo pot le ta amma ka soi to kha hun chu mangdu nila ti in chutna chuan anam pheya panin a han khoi vele email hi chu a chave thlot ani ka duangin om mai ro ati a linmen po alo changin alo du lo na sa hle a thla tur chuan alo ti ve bok ani la chuan aw mala tu ma an local don chuang lo ti ya adu lo chung chu lo khoi atum ma se wa nei thlak takin doctor shi kharon kal hlawin room chunga changa mei cha aw thoma shat wang chuan kong khar chu khi khongin aluta songje yan chu apot son popa limian chu alama kalwatin chu pala chuan
pate ti alo kawin nangmo ati a eng thil nge ti nia in shata ti in a zot ani chuan kabial nu ni kha hun nom takan mang dun do na alo ti ma se lin mian chuan kanilo abial nu alo ti a vaban le a han tum po chuan lo to sonin nai su ti in shwai chu atum ma se akut lo man betin alo pot ve a doctor shi thin rim chuan botolin aluwa chuan a chut chura arun thi ngal zar zar lin mian po a chhong hle a doctor shi chuan kapma arun in lan su ti in a chhuah tir ngala lin mian chungai venin alo khur na sa hle akar lama shwain engwanga khatyang munakal nge ani ti te chu azota ani chuan poisa akhol du wang lo ti in amma angkhan mi mutpui turi zong lem ni alo ti a ai alo ti rang khup mai doctor shi chuan tunchum chu engzat moi mamo ati chuan nuai nga alo ti lo enin ani chuan engtin nge nei tum ati chuan kalashe lo alo ti a doctor shi chuan umna yin tinge amma angkhan ka kya nga huni man le mai lawang chuan poisai hlo le mai do na sin ti in a soma ma se ani chuan sex car kha chung ka mang thei lo ti kha alo ti doctor shi chuan fo pin doctor kanya keiman rus ka siam I thei ka ti chuan I thei ani mai ti in a chala te atnara te chuan a fop kwal den dena a moya top chatin an pahnih chuan kar chhunga chuan an che dun le ta bok doctor shi chuan a in lama bok a shwai hole tangi nge a zinga lo ni chuan lin mian har ma sa in a kya nga kor halawa mu doctor shi chu a han ena mang changa thawin a kor chhuat a dar chu lakhomin a chhuak ta da ya ma se kong khar thlen ma chuan doctor shi khan ron kawin enge ti nia in shat alo ti a ani chuan ho ka lo tuma ati a ma se do be ri wang chuan a phuzok a han en chuan songje yan khalo ni in iwa pa lo kal tia shilin engtin nge ati ngala doctor shi chuan lova bi ru ro ti in thutlenga an thil nu chha te chu a thuk ru ngala awa hong tabok awa pala chu alo la thoveng em zuya alu tom chung chuan I thil klo ken che ti in a pe a alu tir ve ngale ni zan wang khan ka ti pal lu tuk ti in ngai dam te chu adila ani po in khatyang thil kha ti to suang che ti in alo fuya akal tur chu songje yan chuan a room lama hlim thla chu mu in ehe engi omzia mechia umpui ti ne emni tia en fia tum chuan akal na ya lin mian la chu alo bi ru ve bok a mu chep tia chuan doctor shi khan a ron rek mana kal ro ka ti ni lom ni ti in a haule ngai damalo din le a ka du lo angai khosale ni chuan I chak don lawanya ti in apa akola ifa pa hi katan anok sak ka du dan danin ka ti do na sin ati mek chuan rang nu tukin atlan chuak ngal lin mian chuan lom thu lo shila kanin kar thu hi midang shil in a yem ati chuan anei lo thu in lo chang tuma ka shil lawang chuan kanin ro tok anga nga yang min puina nen ati a atlan chuak ngal pona chuan mi pa pakhat director ki nan ti chuan alo mu a alo bevat heta engei ti in ani chuan na chula akal thu lo soya Mr. Kin chuan company pakhat architecture designing mamo an oma I du te ani chuan I thok theyang ti in na chu a han offer alo phur hle a du te reng mai ti in alo changwat ani chuan kaloring ang che ati ta ka chuan lin mian chuan ole kanin hule wat donia ti in akal ngal a company soi chuwa panin alian hle mai ti in ma se hei chu doctor shi thona kha ani hi ti in ngai to a chutia alo hoi kwa lai chuan chu da thoksa pakhat chuan lo kawin lo thok thar tur in lom ni tinge hetiang korte hak ti in alo za lo hle a noi chha tak chuan lo be velin tong khum ma se Mr. Ken kharon thlengin mi in cheda soisel turin tungei ni junior ngat te phei chu khata ti tur ani lo sin ti in lo haw wata ngai da madil zui Mr. Ken chuan lin men te na chuan local ro ka mu kwa lang che ti in a shwaya a haw tu no chuan tu che ngei ni kan director meu pon apui che chu ania alo ti ve a
Mr. Kin chuan company le hospital velte chu enkwal puya a hrilhfia pa zel director min ti ve su te chu alo ti a chutia ankal chu doctor shi khan alo hmu alo bi ru a ankal lai chuan damlo pakhat an lo nor thuta linmian chu Mr. Kin khan alo pot na ya anin en deuh reng har chuak thutin anin la shanga avazia lo tak an ti ve ve doctor shi chu Mr. Kin khan va mu in a kau pheya chutia arun kal chu linmian chu alo zam hle a doctor shi la chuan en deuh ran le ngal Mr. Kin chuan han hmel shat kwaltir vela doctor shi hei hi linmian ania heta hospital renovation lama puiturin alo thok to don ani ati a ani chuan kanin shil tu kalom alo ti a engtin ti ya lo zo chuan o kanin enkol to alom anilom ni linmian ati a Mr. Ken chuan chadewin ilo enkol don ya avoi khadrun thona turan ya ikuta ka da don ania ati a ani po in te reng mai alo ti ve bok linmian la alo nervous na samaye ba chu ma kan lokange tikha nang ni chulawin komru ti ina kalsan tadai ba chum lama chuan linmian chuan akutalo sila doctor shi chu mi hosa takalo ni mo ka ring ani alo ti nurse ron lu te la chuan an la ron fak em zuya an hun man dan te angai twa chhuaka khatya ngai twa su ti ina in fuile pona han chhuak chu anu kol dongin poisa bok chu aron di le a linmian po in karon thon zo cha cheu kha tuna internship ka ti ve che a ta nei to bik lo ka apartment lo man po ka pe thei lo alo ti ve a anu la chuan an khum shepin khatin min chang let ve khang lang su ka soi ang chuan lo thon la ani mai ani lo chuan ipa po hi kan en kol lawanga ani mai alo la ti deuh dewa linmian ril ru chu an ti ha le hle chutia akal mek lai chuan doctor shi khan run pot thutin banga anam beta alo phuna sa hle min hlawim ni ati chuan ai alo ti wat nang hi enge Mr. Kin nen in lai china in nei ati a ma se ani chuan engma om lo thu lo soye ani kha nei lo la in khung kai na nei tum hlek suang cheu nge ni ya huni man puya ke ai poisa apitam jok che ati chuan linmian chu athin rim ve ta deu doctor shi nang hian min ngai nyam ma ani irin angot kha chuan ka khosalawania in rol thui ma voi ni vel kanin mu a kalaka thu nei tum vak su ti anam sonin doctor shi la in I hwai sen so tle mai mo alo ti a linmian thin rim chuan a an khum ve zeka akal san dai a apartment va thlen chuan pona anu lo tinga alo ngak hi ni in a hmu ve le poisa bok chu alo di le a anei lo thu a shil po chuan oi du si lo a bek lak sakin a phor chwa sak veka engma a hmu si lo wang chuan kudra ka ho ka tum me lawanya poisa min pe lawani chuan in college ka lo kalanga karun timwal phau thawang che ati a maselin men chuan ning to in apoi ka tilo I du chu iti theyang ti in a ina chuan atlan lu sana in kal khum ngal makin anu in ati dan wang chuan a rel ru chu ana ve hle linmian inu midu amla chuan chutia hanti chu du lo hle in mi pakhata bia a linmian omna shilin ti hlautur chuan han roi le chonga chutia akhuma alo thut lai chuan kha anu mi roi pa khan deliver guy angaron in chein akongka aron kika ithil cha lo thleng ati a linmian chuan engma ka cha si lawa ti chuan kongka lam chu apan isha swala nyang kapu ti in avashil mase chu pa chuan ani ngei sia lom hemi address hi ania alo ti a han hongta chu pa chuan bei thutin anam luta linmian chu a hlau thong hle enge ti itum alo ti wat chu pa la chuan nangma ti hlau tura roi kanya ti pa chuan karin a email thatlat mai college kallai nyang mo ti in college kallai kalamut puimi alawa zan in chu zan chani hi ti in linmian chu swala tum tamai khuma chuan nam tu in a khoi bor bora linmian chuan doctor shi khawa kolin a omna hmun apartment number so yin khonga yin min puiro awati a
chutia an thom vela hansha chu doctor shi po rang taka tlan chhuakin ain khal chhuak nga la linmian po chuan a thei top chuan alo swal let ve a kuta se sakin ain la sang thei hlau khum thianga bak che te chula in atin rana chu pala chu a se na vel wang chuan a thin rim to hle chutia bangkila alo tan lai chuan doctor shi ron thleng thei hlau mai miswal pa chu ron khoin a hnut bo thei sha ma linmen khumalo tompo ngai ven vatin va khoya tum chuan alo phu de uzoka a chave kanya ti in a nema apom chhuak ta ngal a kar lama shwain kar chunga po chuan linmian chu alapa ngai thei me ulawa ala khurna sa hle I cha empty ya zo pun a chang mai law khoewa tum cha chuan ka tha alo ti police ka call to ati a doctor shi chuan a cha ati engtin nge zan in omitum ati chuan ka ho ang alo ti kha I na khan mo akong ka kalna po a thalo chuan ila omngam thawang mo ati a nain abyang vela a khoi da tia ta chanpui di likhiamem mindiu ro chuan kapuyang che ti in han en de uwang wanga linmen po chuan kalna tur label tur danga shat lo wang chuan khonga in mi shwai ho ro I ina ti in ngen ta ringot ti chuan a in lama chuan a shwai ho a khu pem le moi pem vela chuan dam doi lo hnoi sak me ka linmen po in chocolate stick alo eya lom thu te alo soi chuan min ngai dam donia a hma a ichunga moi lo taka ka tong wang khan ati a keya be nei bel zo chuan a da thla alam hoin ngai dam dil na chu ti in a pot nai tha dewa uluk dewa dil tura ti in a fop thuta a thil ei lai nen chuan linmen chuan ti ngai na shelawin alo om top doctor shi chuan a han thla I du empty in be sei nei deuh hian a zot lo she thiamin ai du lo ti in tlan sun chu atum ma se pot le tin thutlenga chuan a pot le ta a fob le tange nge in bo betin isha em lo na ti re na chaber chu a ai lawa om tir hi ti in a kis le tabuan bwana lingmian po in alo nar to bik law zan hun chu an hmang dun le tabok atu ka chuan lingmian chuan ei tur fel lo sem saka doctor sharon kal chuan ni zan min chana wang khan kalom thu soina ani hi ei tur klo sem sak che a ti in fiana pe a ani po in do kan chu kelin lom thu soi chu I thiame ti in a eya phone la in poisa thon le hei hi enga tan nge alo ti ani chuan I omna in thlak ro a him law chuan ka me chemut pui lo oma an oma ka du lo wanga ni khalai mun vel ni lo mun him dewa omitum don nia ati a linmian chuan ril ru chuan kan mamo kanin peton mai ani ti in doctor shi ka chungai thatna wangin kalom lu tuke ti in abe kala akal tadai ani la in thil soi chun zuma hantum ma se alo to si law lingmian po anna alo kalin Mr. Kin khan alo bia ni zan thil thleng kalo sha a za lo hle mai ti in I apartment omna tur chu kan company in approvo kang che ti in inspector chuana ti lingmian po chu alom hle ole ti in a ho ngal Mr. Kin chuan linda ti in a thopui nu kha akawa apartment lo zong che mun him dewa aman vela boina omlo ti in thu chu a pe ngal chunu la chuan he nu hi tu change moni ti in Mr. Kin du saka hlo em ni ti in a thik ru hle Mr. Kin nen chuan a apartment thar tura wa thlengin an wa thlen chuan a thomhno te chu a ken puya lom thu chu a soi de umul mol a mun vel han en chuan ka mu to nu wa ang ve ati chuti lain doctor sharon lang in cha mo ti in ron bia doctor shi nang mo alo ti o I cha mo ka chenom thar tur chu a han ti an kya nga vakal Mr. Ken chuan he in hi min lo tir don ani ti in alo shil zung zunga doctor shi la chuan ama lwa tur ani wang chualom alo ti ve alo nervous le to hle linmian chu Mr. Ken chuan ani chuan supermarket lama kan kal do nem ni imamo lam turin ati linmian po chuan nia kalang min puina sa si ei tur ka siamang che ati Mr. Ken chuan doctor shi chu I boy om si ya I local ve man lawang ati ma se ani chuan
ka boy lo lai takanya ti in a zui ve ngal lin mian chuan ei tur te lo siamin dawhkan an kila Mr. Kin chuan a han ei veka a tui hle mai ti in a fak lin mian chuan Dr. Shi chuwa melin a lo ei ve ya ani po in Mr. Kin chuan ipa enge a surgery te chu atwa ngem ati a lin mian po chuan an zai hlo tlinga nakina chuan thataka akal le the arin alo ti a ani po in I thokna saboka atan a chhuang tangche alo ti Dr. Shi po chuan alo en ve deuh topa dokan hnuaiah chuan a ke ti che in lin mian ke te chu awa tlaw vel alo phu deuh zok zoka a chu anuam to lo hle a chu ti nuam lovin a che seka enge boina mi ti ya Mr. Kin na zo chuan thosi ka benga ni kha alo ti mase a che sekta ka chuan keiman kalau puyang che ti ya a han thau tur chu ding hlua yin lin mian chuan kanei zo to chuan ti fel tur le impact tur kalanga sia ti in a han soi Mr. Kin po chuan shethiam takin ni alo tlai ve ta hle mai ilawin enkol changa ti in kakal photange ti in a thla a lin mian chuan kalau thla ang che ti in kong ka kheng chu azui aron le chu Dr. Shi Khan lo nai thutin banga anam beta lin mian chuan Dr. Shi ni chin khan I huangi pel dewani ti in alo shilwata ani chuan abyang vel thai kwalin enge kan pani in kara te chuan khatyang te kha chu engma ani hleinem alo ti vel lin mian itan offer ka nei ka kyanga omla ti chuan ke in imamo ka peyang che in chung kwain harsa ti po ka sha ka du anga I chuan poisa I tla cham lawang inu po in aron ti boy hek lawang che ati a lin mian chuan min lo chui zu ni mo ati ani chuan du mai tur chuan alo ti a mase alo rem ti lawe tinge ke kher min than ati chuan abeng bula nangma hi ka a chil che a ka du che ani deuh ber mai thui o ya muti du a ti in a han shil mase lin mian chuan ka ti pal mase ka du lawani alo ti Dr. Shi chuan inom na tur ni chu a han ti po chuan ani chuan har sa takin ka boina chu keiman chinfel ka tumang ti in alo shil ve tlat Dr. Shi po chuan ti vak ngai na a shelawa atuk rasu hnuaia lin mian office a han kal chu a thopui nu Linda Khan books te chu 10 floor ra da tur chuan ati a han hnial deuh chu alo haulet zek lin mian po chuan boina du lawin ole ti inbox pahnih chu apom ta vu vu a building chunglam chu apan pui elevator pan ngala mase Lindai Khan iwa thacheve intern mai ni kha ti in step mang tur chuan alo ti tlata ama chu elevator a chuan lu dai lingman po chuan angei ru ve hle a mase api a elevator pakhat zok chu mangin a she om chuang lo e mai ti in a kal ve a step bula chuan step mang ang dewa om turin a ngak ta ringota a chaka chang chuan chuak to ila a om ve to thawang ti ya a soivel chu Dr. Shi Khan alo shia Lindai po ron lang zui nga lin mian la chuan ha mel deuh hian alo chang khati mai tur kha lom alo ti Dr. Shi chuan fingreuh phian alo ti ve a Lindai chuan lin mian hne na chuan a thil jo chu adik lawa ti in pona changa adik lo lai te chu en fia turin ati ma se ro ala sur sia alo ti a ma se ti tura ati ta kla sia chuan ro sur chung chuan a chhuak le nge Lindai chuan kan director Mr. Kin te ilo helvel ngama I shedo na lom ti in a soi sapa chumini ya ho chu ro a dawang chuan a omanuam lo hle maya amu ngal ka taksa chu avan sa ve ti in kola don po chu a chang thei meu lawa Dr. Shi chuan a kola alak thei tak si lawa chuan thil dik lo oma ang ti in a ina chuan avakala anila chu khum betin alo mu I tha em ti ya va khoi chuan a taksa chu alo savek muchati rin ti hian lo ro dam doi kavala kangche ti in kalatum chu alo pot let kalson su alo ti mase Dr. Shi chuan tunge kani hi sha em ati a ani po in sha Dr. Shi ni alo ti a ka taksa hi asavek ka thidona niang ti in a account number te chu a shila
kha ka account number ni kha ka thi ani chuan ka pai lo shil don ya ati noi chungin doctor shi chuan I poisa te chu keiman ka tlan bo pui hlau lawem ni ati chuan nang te chui hosa a ka poisa tlem te kha I mamo don lo alo ti a anui sak doctor shi po ti chuan damdoi lak sakin a chalte chu a shruk saka kai thawin damdoi chu ei turin ati ani la chuan atau don si kaphu lo alo ti deuh tlat doctor shi chuan ei ro ati a adu tlat si lawa chuan ama na moma tui inin linmian mumal nei vak lo chu a fa ta ringot amu thil thleng omin abula achu renga linmian phone chu a ri renga atopa chuan a pik sak ta nge anu khani in kar lia lo huang che kan kho chef pa hian nupuya neya du che ani mela matchmaker hne na ka sha danin yan sanga min pe ka huam bok ti in aranga lo ho tur chuan ati chutia ngoi ringa angai thla chu anu chuan min chang ta che ti in a win che ka a tong ve chu lin men chuan lo she ang ti hlawin a benga hla saka phone po chu ada sak dai doctor shi chuan a khongai ru hle a chutiang thila han sha chuan ato zinga chuan linmian po alo harve thei to a doctor shi chuan subron kenin a thu tho ti ra I thatu empty in a chala de saka ani po chuan izara ka thato lutuk alo ti ve doctor shi chuan na a ka kaldona mase nang chu lo chol ha da mangche ha chol imamo ti in a shila kalom lutuke ti ya a han shil chuan doctor shi chuan nain pa ngai taka lom thumin shilangai do na ni hi ti in nang hi ka do che ka ti to kha chuan ka nei thei ma che chu ka zui don che a ti a ni zan khan tu emo in lo kola poisa ti vela soi ti ya shilin akal ngala linmen po chuan a phone chula in anu chu a call let ngal anu la chuan o tunna chuan I tong thei ta ti in an khwa ho turin le an kho chef pa ne na in nei tur chuan ati a ani chuan ka nei du lo alo ti mase anu chuan I du emo du lo emo I nei don heta household registration ka kola I om lo pon in ni nei thawang ati chuan o le ka lo ka lang ti in a shil ta ringot linmen chuan Mr. Kin va mu in documents ava pe a ani chuan idam lo ni lom ni tinge nei lo kal alo ti adam to thu lo changin ni re lo te chol kala theyangem kan khola ma ho ka nga ya ti in a deal alo rem ti maya Mr. Kin chuan doctor shinen in som na an nei ti vel chu azot mase ani chuan nei lowe kanin shachiang lu tuk lo shim alo ti a ani chuan ama na du che ani mai lo mo alo ti le idam lo po ama ne en kol chati ka lo sha a ti in nakina chuan boy nei to ka ni chuan keima min shil ma sa to don ya ati a ani po in ole ani photi in akal sana linmian po an khwa chu va thlengin anu ava mu chuan anu la chuan engi omzia khatia nga in sei mire theilu tuki anga lom ti in lo haw ngal ringot tu man khatyang chuan nupuya an nei du lawang che ti in kora pe a hei haro ti in anu deuh sok soka chuti mek lain doctor shi chu klapa a chan pa nen lo kalin nula alo kauluta a chan pa chuan a hne na doctor shi tilim thei tu hne na poisa tam tak pe kan ni ang ati a mase ama chuan angai lawang ati ta ka chuan an chuak le ta diak a chan pa chuan tu emo iril ruwa dai nei ni chiang mai midang I khoi du lo dana ati a chutiang cha chan doctor shi chuan aril ruwa chuan linmen ba ka da thei lawa linmen po anu chuan apasal turati hne na lo shwain an hne na chuan lo fak chama ani hi ania ka fanu chu a mel tha a apian po anal chu ba ka a hrisel tha a tu du tak a penge yang che u ati a apasal tur an chef pala chu thawe tim hi ani a anu hne na chuan a chelo ka du alo ti zot zot poisa chu anu hne na pe in lom dewin alo la linmen chuan anu chu nge nin ka nei du lo min nei tir su alo ti a ani la chuan molmo su ani aya cha hi I mudon lo an kho sa theya chu lawa kan kho chef pa ni hi I nei lawa I tilom lo ni chuan I u po hian nupui a mu zo nang ti in
abenga athu zom tur ti in linmian chuan unau pa chu nge nin unau pa min puiro ka nei du lo alo ti mase ani po chuan anu thu soi kha adik chia nei hle hle ro I upa ve don to a pasal nei vata cha alo ti Dr. Shi po chuan Mr. Kin kha alo kol khonge linmian na om ti ya va zo chuan an kholama a ho thu in alo chang tinge ati chuan I boina tur om lowe ti in ada maka a chan pa ne na chuan mi chen kha shwaila mi lo zui ru ti in an chuak linmian po chuan engma ati thei don lo ti sha in an household card chu alo zonga anu chuan una pa chu shui zonga phwar tur chuan ati ani chuan azong charchara anu chuan poisa chu una pa hne na pe in ani la in hlim deuin alo lai enge zuna ti in an card chu arun phor he hi emni ti in mi mola min nga yemni izong don ti ka shat wanga lom kalauda chat ati a linmian chuan lak tumin a han ban ma se anu chuan lo nem tlu in a chal chu a to tir ta wa waka thisen na chuak hial linmian ril ru chu ana hle moya a mi tui chu atla zung zung ano panna sha chuakin anu in kuta thlak chin lai te kha ril ru ne deu chuan Dr. Shi avakol khonga in he hmuna chang hian min shwai chuak sham ro ati a Dr. Shi po chuan khongai om alo ti a chang thei to law chu mai ba ka anu chuan aron hauli chumi thoma chan Dr. Shi thin rim hle a an kholama chuan akal ve ta ngal linmian chu ti luina manga a pasal turan ti panen lo om ti ran tuma an lo wan bet alo pan meka ma seva nei thlak takin Dr. Shi ron thleng man sham a hote an lo lut ma sa a ama chuan alo zui chutia an lo lut chu linmian po thla in anu chuan Dr. Shi hne na chuan tu ngei ni a han ti ani chuan linmian chu ena a khongai hle kani nei sha tangai lo alo ti ma se anu chuan sha thiamin linmian hne na chuan he nang hi khopui lama bel pa hausai lo nei ani mo tinge min shil mai lo ti in a han hau le vel Dr. Shi hne na chuan ka fanu hi idu tak tak ani chuan poisa tlem te chumin pe vela ati a ingzat ngei du ati chuan anni hian yan noi nga min pe kan tuma a han ti Dr. Shi chuan a card pe in ta hian noi soma omang ti in a pe a linmian pan chuan apoma a chwa ma chuan an chef pa chuan kanu pui ni kha kalti ro alo ti ve a una pa khan lo dangin Dr. Shi chuan a chan pa hne na ikuta ka da anya ti in a chwa pui ngal a chan pa chuan an ni chu a hote hne na chuan man vek ru ti in a man tir ngal ina linmian chu shwai ho in a chal hiam te chu en kol saka lom thu so yin ka chunga e chatna le min puina a kalom le to ke alo ti ma se Dr. Shi chuan lo na yin ka soi to kha lom thu soi chuan thinlung le ti tak zeta soi tur ti in a chul vela min ti hlim ro e mana an pek let ka pe ania engtin nge min ti don le ati a ngai na asha lo hle a ma se chet la thutin linmian chuan a kut chu wanin a bo a Dr. Shi po chu a chhong hle a kut atang chuan chu tha in a hnu te zo na thlen chuan a cham saka Dr. Shi chuan enge omzia ti in anam thau ngal linmian chuan enge ti kha nang poni ti zia lom alo ti hau ma se Dr. Shi chuan ole ato ke keiman kan chanange ti in a bo beta a mi thupin a fo pa linmian po in alo chang le ta hun nuam tak chu an mang dun zui ta bok chutia linmian mu hil chu Dr. Shi chuan ompu yin a chan pa kha akola khonge anom ti ya zo tin kalau kalang ti le chwa a rwala in ram to pakhata wakalin ta chuan linmian nu le una pa le an kho chef pa kha an lo phwar hloma an ma a chuan va thu in an kho chef pa chuan tu tengei ni min chwa ru ti in lo aw Dr. Shi chuan la sona soi sa tur chuan ti a anu la chuan chwa tur lo ti in ngai dam te alo dil linmian sing tu nu kanya ka dwat velu tu ka sin a han ti chuan Dr. Shi chuan khat yangin imi mangai tak tak te chunga ichi hau lawang ti in a changa a chung thei em mai le ngal anu chu a chan pa khan khik thal popin awa pana
nangma hian ani turo kut lo thlak thin a taksa a khan sirtam taka nei sin ti in a thian pa khan in zaina man ra vel lo phora chemte chula in doctor shi chuan a han tin kwal vel doctor ka ni a thi si lo na ti takin ka siam thei che asin ti in a tin kwal vela masi khoilo chuan a kal san a thian pa chuan a kuta chuan a vit po pa na atil tuk chu au chel chul mai a fa pa po chuan kanu ti in lo au ve bok kan lo thei ngil man chep che alom ti in ama chu an va pan li a hlau lu tuk chu chwa sham tur lo ti in zun te chu alo che ruma anu po chuan ka fa pa kha khonga in khoi su alo ti ve an kho she fa pa po ni kho she lo lo shwai le tin an va soi sa shep hi ani a doctor shi chu engtia ti nge I du ati a ani chuan in kuta ka da ang ti in len mian pa dam doi le in enkol na kha lo ching fel bok ru ti in akal sana midang hau chuan an soi sa le ngek len mian po thlamang takin ina alo oma ahnung lama chang doctor shi chuan vakwa thu tin min ti phua lom enge hetai ron ti ati a ani chuan ka mei chha muturin kalokal phalna ka la ka nga yem ni ti in alam hoin a han hera fu atum chuan a grep chula in alo bar dai na yin fu atum le chuan grep bok chu lo pele in doorbell ria chuan kawa ena nge ti in noi chung chuan akala awa hon chuan Mr. Kin lo ni in theiron ken sakin alo dinga engei ron ti miala ati chuan I thange thalo chek turin ka run kal zwai ti in a pe a bang phe na chang chuan doctor shi chuan alo ngai thlave reng bok Mr. Kin chuan I chatu em ati chuan a chato thu in alo changa Mr. Kin chuan nakto ka klein chen khat ka hmudona I local thei chuan ati a ani po in te reng mai alo ti doctor shi chuan Mr. Kin chu kolin a han chan chuan vakalin kong khar chu aba khar sak da ya lin mian chu banga nor betin ani hi nai su ka ti kha ka tai ni ya khoya ma ikal ka phal lo ti in ka hlata tum ma la I thei chuang lo ti le ki sarwala lin mian po chuan engwa soilem lo chuan alo fop let ve bok atu ka chuan lin mian chu client hmuna a chuan kalin a in me shatira anni hau chuan zu in saktur chuan an han ti mase alo du vak lo Mr. Kin chuan keiman kalo in sakange a han ti mase an lo phar tat lo lin mian chuan a to pa chuan in ta nge a roi ta hle in lama Mr. Kin chuan thla ho in a han lut doctor shi hmu chuan Mr. Kin nam chuak vatin atlai to si ha chori duang kan thleng to boka kal to ro ati a ani po chuan ole in enkol thala ti in akal ve mai avalu le chuan doctor shi chuan zo in su dewem ni alo ti ani po chuan o ti in min hauri su kapum hi anate moyania alo ti khoilai nge na a han ti chuan alo soya pomin a chalo tlat ati a engtiangin alo ti thi theina ti in hospital lama ashwai ngal linmian harle chuan hospital kuma alo muwa abula nurse ne na chuan enge thleng ti in a zot acute gastric bleeding anei wanga doctor shian azai thuan lo shila an chwa pa chuan tunge he nu hi doctor shi khan awangai to tak tinwa no in an thi khle a linmian po amule doctor shi po chuan dam lo te alo en le me ka chutia en lai chuan doctor me che pakhat ron kalin akongka aron ki ka lutura ati chuan ama ani ti a hmu vele ron ti boilo turin alo ti ngal chunu chuan khatin ka chunga omja su kapa wangtal po a lom turi ni asin ni za na imi zaiwang khan alo ti ani chuan en pa en lawin ama lom thu ka shilang alo ti dai chwa tirin dam lo dang en zui le a chunu chuan po na dingin doctor shi hetia min du lo na takhi alom ka du na che ti in anui de ver vera linmian mu hi lai chu doctor shi chuan alo en dika a har chuan phu de uzukin a thu chuak wat enge ti itum alo ti ani chuan kalo en dik che doctor ka ni na anga ka ti turin a han ti chuan a kyanga thu thla in ani chuan lom thu alo soya doctor shi chuan abyang vel chu khoin ilom tak tak ani chuan ti ya
heta kan ti mai do nem ni a ti chuan ai ti lo chi sonin kadam si lawa ti in chuan lam chu alo siam ani po nui sukin eng po chu ni se thawat la nakina du tokin hun kan la mang do na lom ti in a fo pa chutia anom chu po na chang khan doctor nu khan alo hmu a alo thin rim hle lin mian hne na chuan vakalin ven front wa tur ang chuan awa in soya ani chuan doctor yang alo kal do na mukatia alo ti a ani chuan abuaya keima min lo ti rani ati a ko chulak sakin avita a fu thei lo ti in avit non deuh seka lin mian chuan lo la sunin engei shata alo ti ve ani chuan doctor sungani thule nang hian doctor shi kha ilo thlem kwal vela engman lo hian ke hi he hospital director fanu ka ni sin ati a lin mian po chuan a hnu deuh chuan ngai thlapei to bik lawin doctor shi ilo du ve a ma se ikes ve tu em arimte ishe ve tu em a hanti vel chutia anin hial chu po na changa lo en ringin a chanda na wang chuan alo nui deuh suk suka lin mian chuan ke chuan ka ti vek to asin chuan ka hne mama to a ti vela chu vele ron lutin doctor song engthil nge ti ni ya in sha ti in ipa in hetiang hian dam lo ti ti sha se idu em ni ti in a haw ani po in doctor shi he nu hi idu amo ani ve mai hi alo ti ve ma se ani chuan ilo boya ngai lawang ti in a chwa ti ra a kal nu chuan lin mian ko te chu en dik saka ana em avung deuh don ani hi ti in ani chuan nalutuk lowe alo ti doctor shi chuan ahma a ilo soi kha ka sheve kanya I hwai sen hle mai khate chang thei kha ti in ma se min ne to I ti kha ka pom thei lo ke in kala ne don der si lo che ya ne ne kin ka a chil tel tel che ani hi ti in a fo ble lin mian po ron tha chuak to in an lo di stars a Mr. Kin khan lo lamin lin mian chuan ka ti boy che ya ti pal lutuk ti in ngai dam chu alo dil mol mol ani chuan nilawe keima wanga khatia om kha inya chutia nga soya ngai lo alo ti ve Mr. Kin chuan taka kar le lama business trip ang dewin nan chenga karwalin local la itan a chadon lutuk bonus million chuang inei thei pha don ania ti in a shila Mr. Shi birthday ani pa a chu an man ni ne na kan tho ho thei phei chuan kan tan hlok na hlir ani mai alo ti ani po chuan ani mo ti in a tha chu alo ti hle maya a kal tur thu chu alo shil ve mai Mr. Shi iti kha Dr. Shi tenen in lai chi na an neim ati a Mr. Kin po chuan o neye Dr. Shi te hi chung ko khos thei ta kan ni a chu wanga lom doctor te po ni ya heta a tho thei ni alo ti a kalila ati a lin mian chuan hospital lam en chuan alo hoi vung vunga engei ena ati chuan engma ni lowe ti in an kal ta bok ina chuan doctor Shi alo om lin mian po chu amut korpan ve deuh nen asam hu chung chuan aron chhuaka alo en deuh ngar ngar soidu nei va ang ve alo ti abulawa kalin I englawania ka le hian Mr. Kinen business chipa kan kal do na chu shil che ka du'a a han ti chuan a lom mel vak lawa ama chunga po chu in ani nen bok mo ka phali ringem ni alo ti ka tai ni ya ka la ka ta hi osam taka I chho in ring mia su ti in alo shil lin mian chuan poisa ka mamu a ka kala ni chuan bonus tam tham tak million khat ka nei thei do na chuan nang po ru tur che ka nei chewa a han ti doctor Shi chuan ole poisa wang mo ni ya ti in million khat I hlo do na min ba pek in huama ikala ni chuan apungang million ni ani to ang ati lin mian po ati dan vela chuan alom lawin a in la sang mak ole ani chuan million ni ani ka pe khopang che ti in kal san ta da ya doctor Shi ngei po chu alom lo hle a secretary kolin nam chenga pan tur ticket lo la ve tur chuan a shila an party hun alo ni to a lin mian po Mr. Kin nen an kala an han lut chu awarau pui ve an ti pui hle mai alo ti
chutia an lo lut chu doctor song khan lo hmu in nangmo linmian ti in arun pan heta engti turin ngei lo kal ti in Mr. Ken a hmu chuan ole ama in doctor shi I waipuya tuna ani hi I makreu hle mai ti in a chong khum linmian po chuan anuna lo in ro lo turin le na wanga lo kalan ni thu chu alo soye Mr. Ken chuan alo soi ve boka doctor song chuan lawin ro lo tur chuan alo ti mak linmian chuan enga ma ngai su tia kalan tum chu doctor song chuan security te kawin linmian chu shwai chhuak tur chuan a han tia ma se chu ti lai tak chuan doctor shi ron lutin angam chuan khoi ru a ron tia chutia aron in lan chu doctor song chuan makati hle a alo melvat midanga party na hmunami te po chuan he yang master ro kalani so mi puima a ain lan ngai me lo sin ti in an lo phun sep sepa doctor shi chuan doctor song chu ron kam khatin enge ti nia in shot arun ti ani chuan he hmuna hian omve lo turon lo kalani alo ti a ombe lo tur chu nangma ini nge yang ti in linmian lama pana mi lo zoi ro ti in kai sang ta dai doctor song chu a thin rim le pek le a stepa kai thla in an kalfal nu chuan linmian chuan Mr. Chief pa ini ti reng reng min shil lawa alo ti ani la chuan min zot ngai hlei nem soi chan tur ka nei lo chuan kanin kara chu tiang soi khera nga in ka shelo alo ti linmian chuan hetiang khopin in house a tinge hetia ke ang mi te min kop mai mai mi tam takan om si a alo ti chuan chan atum cha chu chutia anom lai chuan step atangin zai thiam pakhat linmian ngai san deuh haning arun chuka a hmu chuan lo en vatin haning ani so ti in mu theina chance ka nei don ani mo ti ya kala tum chu lo potin enge ti etum alo ti ani chuan man hmo deuhin a autograph ka du alom ti in akal ngal dai doctor shi po chuan ava boi thlak thei tak ti chung chuan akal tir ta ringot zai thiam chu va hmu in a thlalaka a sign ti ra lom thu soin angai san zia te chu a shila izai atak nge ya ka ngai thlatur chu ka phur hle mai alo ti chutia akal tur chu zai thiam haning chu aril cham ti sha in iril cham mem ni e tur ka lo la kang che eng ang ngei du ati a ani chuan eng po apoi lo peanut atel lo chuan alo ti chutia an soi chu an pi atang chuan doctor song khan lo sheveka linmian I shedon khop ti in plan ver ther tak chu an nei ani nge yang linmian chuan haning ei tur kek chu ala a thil dang en kwal chuangin doctor sang khan a chunga peanut noi lo phulin engma she lo chuan la in ava pe a kalom lu tu ke ti in ani po chuan lo ei ve mai boka chutia a ei re vak lawa chuan a pum run na in heta hian peanut atelani ti in ataksa chu aron thak chana linmian chuan atel lo ke en veksi ya alo ti haning chu hospital lama an kalpui ta ngala doctor song run kalin linmian hne na chuan ithil ti chu mo phurna ilangam do nem arun ti ani chuan kati ani hleinem alo ti mase nangma pe kanya ei tur kha midangin an shani nga chuan itan poidon khop mai arun ti a linmian chuan akal san dai Mr. Ken le doctor shi te po lo chu dunin anne na chuan linmian nen khan in lai chi na in nei ti ka lo shemya lawa chu wanga nya heta ka lo shwai ni alo ti a ani po chuan ka soi lo mai mai ni kha alo ti ve mai doctor song po ron kalin Mr. shi ne na chuan lompui na te ron hlanin wain te aron in doctor shi ne na security pakhatin haning hospital a shwai ani wangin nga angai tur thu aron shila chuti lain doctor song chuan khonge linmian hi ti in ama wanga lom a ei tura peanut alo tela alo ti ma se doctor shi chuan athawang lo hawin ati ani haulawang alo ti ve a chutia an lo soi haulai chuan lai ron thimin me che pakhat chu stage a aron kala mi te chuan tunge a so haning ani si lawa vela mangtlat box si a mel khu nan ti in makan lo ti hle a
chu nu chu a zai chan ta moi tak maya zain mi te pawh chuan a thiam hle mai haning ai ma in a tha in a thiam do na lom mu ta a cheng si a an lo ti ya an lo fak na sa doctor shi ngei pawh chu lo noi ver verin thiam a lo ti ve hle a apa pawh in boya so so I so mem ni a thiam hle mai a lo ti ma se ani chuan ani lo thu le ma se thiam a ti ve tho thu chu a lo shila ti chuan a zai zo chuan mi te chu dingin kutan lo beng dur dura an hos abula dingin I thiam hle mai tu ngei ni a han ti mi pui ho pawh chuan a vel chu phel tur chuan an lo ti ve boka a han phel cha chu tu dang ni lowin lin mian lo ni a thawng kher mai doctor shi le doctor song te chu an chutna lama a pheya doctor shi ron kalin I thiam hle mai he tang talen I nei ti soimia lawa a lo ti ani pawh chuan nangpon ini na dik tak I soi bik hleinem ti in an nuya chuti lai tak chuan song je yang kha ron langin a ron kawa alam pana kalin I lo zai thiam hle mai ti nge min chwa pui mai lawang ka duat ngo tang che tia khoya tum chu doctor shi chuan lo manin a the thal chwa ya doctor shi che dan chuan a chaw ngei mai ka pate ti nge he nu hi I chan eng in lai chi ne nge in nei a han ti a ani chuan khatin tong su za hle ta che inu tei tur ani hi ti in alo chang security te chu an la kyan tir tak nga la an hnung lama tang chuan doctor song chuan thik dewa lo melin ila shedo na lom alo ti a restroom lama kalin lin mian chuan ka kor hi kan thla ka nge a ti a doctor shi chuan kalo puyang che ti in a hnung ji par chu a phel sak chuti lain lin mian chuan I nichina isoi nute I turiti kha a han ti a alam hoi zonga in herti rin ni e ka soilom a hma pon ka shel che kha nang khi ka a chil che ti in chuan tu na chuan du na le a chil na mai ani thai to lo kum khwa a ikyanga om ka du ani ti in a in puanga lin mian po chuan I ti tak takem he ti ve mai hi ka ni a alo ti chuan ni e engpo tor ka huam ka nei theinan che chuan alo ti I du ve angem ka kyanga kum khwa om chu a ti a lin mian chuan a chan nan o ti in a hmuh ya an fop zeu doctor shi chu noi sukin anin kwa a chuti mek lain doctor song khan plane lo ra neya tu emo kolin room 408 a in local donia ti in a shila lin mia le doctor kin po lawin mu in an lo ti ti dun doctor shi nen in lai chi na in nei ti kalo sha sa lawa a za lo hle mai ti in lo shil lin mian chuan ni lowe chutianga in thla shun na tur engma om lo ti ve lin alo chang ve a chutia anin biak lai chuan mate pakhat ron kalin Mr. Shi an room 408 a ngak che ti in kar ta run pe ani kakal phota nge ti in Mr. Kin chu amang tha a room lam chu apan ngal a han thlenga a han lu chu a chunga chuan engi mo hi an lo in hala chu chuan alu run bi hain ni kho she lawin a om ngal doctor shi chuan Mr. Kin va mu in khonge lin mia na om ti in a zota ani chuan room 408 a nangma mutur cha in alokal alo ti 408 a ti in akal ve ngal a han lu chuan ni kho she lawa lin mian om chu pan pheiwa tin thil in hal chu eng thil phiang sin nge ti ya phun supin a poma a chwa pui ngal dai doctor song chu room pi atanga ron chhuakin thom ava om lo ve an zo fel tu emni tia en turin room a chuan lu atuma an lo om si lo ama po chuan thil khu chu hi pin ni kho she lo chuan om ve ngala doctor song mi kau te po hotel chu lo lut ve che in an phur hle lin mian chu room danga doctor shi chuan shwain a thil hip chu a ruya ani deuh chuai bok idam doi tur ka wangai ve nange tia kalatum chu potletin a bo a nangma hi damdoi a in I tha ti in a fop doctor shi chuan ila chiang lo ni kha alo ti ma se ani chuan chiang lo po ni ila enge poi ti in a fop zui thawa ti chuan doctor shi po a me chhedu em laka chuan in sum zo lo chuan hun chu a man pui le ta nge
Doctor Song mi ko te chu room a chuan lo lutin so nula chu ti in phur deuh chuan kawngka chu an khara a harnu chuan room atanga chhuakin linmian hne na chuan ipa pawh heta kan kyanga kan hruai thei ania chuan nang pawh chief designer angin ka da thei che ti isha ti ro a ti a ani chuan nilowe keiman ka thiam na ngein chung ni na te chu kan yang kan soi to kha ti in hlim deuh chuan hotel chu an chwa sana rewak lawa chuan Dr. Song po lung che deuh hian room atang chuan ron tan chhuakin ka chhevek thi mai ka du ti in atlan chhuak wangwanga hun alo liama in rem takin Dr. Shi te po anin kop chawa chimoi deuh hi alo ortir hei hi idu em a han ti chuan million thum lai ania ato e mai alo ti mase ani chuan tolawe itan chuan engkim a thaber vek ani turani ti in angak tu hne na pe in hei hi kan lo la ang lo pekla ati a linmian chuan ti hian lo om lok la restroom lama ka vakal lok ange ati a ti chuan Dr. Shi chuan zungbun vel te chu alo ena pakhat chu aleita bok linmian restroom atanga lo chhuak tur chu block pakhat atanga hmeichhe phone bia inzor tum chu a hre thoya tunge ini chu ka hrelo mase ithil ti tum kha a thaber lawania puina imamo chuan tu emo pan ro ti in a poisa chu phorin hei hi lala ti in a pe a chunu chuan tungei ni tia zotin poisa chu ala a han hoi chwa ma chuan linmian chu a chhuak ngal dai ona chuan Dr. Shi nen in tokin ivarei ve alo ti linmian chuan mi e mase mi tan ni hliap ken sak loka lom ti in lo chang Dr. Shi chuan asam lo chul pa in tuna chang chuan keiman kum khwa in hliap chu ko ken sak ve thongang che ti in a ching chi a zungbun chu phorin min nei du angem a han ti an che ve la mi te ho chu lo awin an lo hlim ve hle a nei ro an lo ti ya an lo aw na sa linmian chuan ole ti in nui sang chuan a kut chu a pe a ti chuan zungbun chu in bun ti rin Dr. Shi chuan pomin a vir puya an hlim dun hle a top ta